mangai masaber ziak tu Lorraine Chinza khokhat misual mi ta thin rikle endong ni thin enga tan ma an ngai lo khan tun din mun ka thlen thei nan tumru na te huaisen na tele chel na te min pe a mi puitling taka min siamani ti hi khovel hian a rethiam kher lowang midang te muwa trom kai lo per kha katan chuan khonwar ang ani a ma se a om talo tuna zong thimna in min tuam ta enga tinge na taka min hliam tu katana beisei bo to nu kha kala beisei le thin enga tinge ka huat na hian ka mangai na a hne zo ngang thin lo le ti in ka ngai tuana ka koma ka mit tui chu a khat to khian ka shule fe thin zan khat chu thla eng no em a ar si te po khat phar hian an lang le yar mai ma se khuarel thil reng po chuan an moina te an hlo zowa ka kho harna le lunglen na te min trom pui ve ni om takhian thil engkim mai chu are thua pa ka om na changa fing ni vela hla a mau na in zairi bak thom riat tur a om lo thla eng no rui mai tele thlasik kong te chuan kan nun hlui ron sil thar le in nimin tuk ang maya fi in khuang bai chiri thom te chuan min ron sil non le fo don ani hi nia chiang takhian kalashia engwangin nge nangni pahni hi inji ain an chia ti in kan zirtir tu pa chuan lom zuala chu avin hlara lom zuala la chuan thoveng se thian sangpui ta ka copy ati sam et mai boxi hepa takhi chu o am awangin min semle ngei don ani hi katiril ruk neu lai chuan ringle thum leng long hian ka class atang hian chuak ngal ru ativin le hlurmaya midang hola themi ang hlau hian an re thuap le ngal zakle thinrim cheu chung chuan kanin zui chuak ta na a pon kan thlen rual chuan ka ke pahni chu ka per ton chena nangma wang vekti in kamel na samai lom zuala hian mi thlem athiam lo hle thin nanga ain thiam lo vel hle ti chu a mela alang thei thung an hnu dewa chuan min hno chualaya kan zirtir tu pa tongdan vel te chu chim om ze thian a han zir vela hepa bulaka om to chuan ka thinrim rei theilo ani per mai lom zuala nen hian polnga kan zirlaya tang to a in kom chovin unaw ang main kanin entrin zirtir tu ni hi ka chak thei hle a ka tum ber po ani awangin chu rem changa la in a homework te thleng hian min ti tir thin a thoveng em a muto fane ngai lo emo ti tur khopa mi harwangani le khazir hi a thache em a ka fui ve na sachin class ala shempola ni zia ma se sport hi tuin ati thei hle thung football a phechuan khokhat neymar tia larve hat thin kha ani nge a mela tha in asang kher thlor boka lakpo alak ve hle ma se mechia hi angai sak vaklova tin azeilem lo bok ni khat chu lom zuala class alo kal le tatlat lo homework ka thiam lo wang ani le pekang sikul bana kan horwal thina wang hian vo in chu keima chawaka ho angai don ani hi kati a lom zuala tel lo hi chuan classy are thuap thei hian ka ria ma se chutia lom zuala class kal lo chu rem changa la a min thla tum tok an lo om ve a nia kapum rual yan thel tholin ka hleiting ve hle a ka khalmoi ve hle bok nung lama min soi zui ve nak tu an bo lo ti chu ka hre ve ran mai ma se kalowin tiam to angin pol som ka chuang ma a ngai zong nei ka tum lo wang chuan ka ngai saklem lova ma puya chuan min thla tum ru hle a ka hnar hran lo ma puya hian min hel ve na sa thei hle a ka chunga la a tha in ka thil du le ngai nat zong a hre thei em a an hena tang hian thil pek po ka dong ve nual to an ho saboka chutia min kher em tu han nei chu nuam ka ti ve viau thin ma se ke chuan thianang ba ka en theilo wangin a som na te po chu hoi hom takin kalo hnar mai thin sikul gate kan pel fel chi atia chuan rin lo takin lom zuala chu ka muta hlol maya
ka phudeu zok nge ka school bang min lo nga kreng chulo ni in hei misual engwangin nge voin skuli kallo ti bung bunga ma se kabula omve ma puya wang chuan nge moni alung oi mel vak lo hong to ang ti le kabana von arwala ma puya chuan min thlir zui reng nuam lo ka ti ru hle a ma pui ani mai o ka ti rama ma puya chuan min ron nui se ringot lom zuala chu enga tinge heti om I hoi hom lo theilu tu ka ti lung lunga kha pa kha ka du pui lo che ati hluka eu I thi kani mo ka ti chuan o thik sang pui ati lai chuan amita tak chuan kalo mel rana a soi chun zom le ka du che chan che hi ka hlawani ati dap dapa a thu soi chu thuruk soi chuak pal ni om tak hian azak nu no le a kain sum theilo ka nui chuak khuka makti om tak chuan kaming bial deuh pupa mindu amo kati hu a ma se aruk tak chuan makkati lem lo lom zuala hi azei lo ve hle a ma se mindu ani ti hi a chet zia in atilang fova kalo hrethiam lo dervel thin kha ani a soi chuangam karing ngai lo zok chutia alo soi chuak ta hlol mai chuan min thong zok ani keipon lom zuala hi aruk tak chuan kadu em thina midang tan ka phal okong bik lo me chadang ten an star ti ka hriatin kalo thin rim ve em zel ani kha ma se ke chuan lom zual I hriat ve reng kha pol som ka pas ma lo chuan bialpa ka nei theilo walom ka ti a nia ka hria ma se ka ngak thei che lom ati ve min ngak thei don mi ka ti chuan sangpui engtiang a rei poni se ka ngak mayang che he thu sei tur po hian kumtam tak kalo rial to asin atile char chara chutia min nga thei don photan hu kati a ma se karing vak lem lo hun chu liam ve zela lom zuala mi harwang le hlim thei tak kha adang lam ta hle a tong tlemin anui mel po ka mungai tamang lo min hlat ta hle a ka ngai thei hle sikula kal to ngai lova ka khol po apik ngai heklo a thutna te chu kawamel le zau thina ma se mithla maya lo chuan lom zuala mel re mutur a si lo ril runau le pangchang tak ni thin ma ila kalulul ve hle thum min bia ka tum lo chuan ka be masabik don lo ka ti a ma se ka thin lungero chuan a ming alam renga a bereng thina ni lai nem to tak takani a ni chu kol kila anem dul rai to kola sen phut boka ka thir reng lai chuan lom zuala ka ngai na ero ni khian liam puya tum silo ka tiru vonga ka ngai em ani kalaka lung oilo na anem ni angle ka du zia le ka mangai zia po kala shil man lo vasin ti in ka mit tui chu alo luang thlangi nia ya chutia kain nit fai nu chuan in ngai tu harin lom zuala hian engma min shil lovin min kalsana a chana turani eng har sat na nge a to ta kang ka mu nge yanga yani ka ti a atu khualo war chuan lom zuala te in lam chu ka panta a ni danga po kalen ve photo awang chuan kain thlarung lem lo ka va thlen chuan lom zuala pa le kala mu ngai lo me che pakhat leiking tak mai hian in an lo nga ka kapu lom zuala omem ka ti chuan apa chuan tunlai chu ina hian a tlem lutuka kanin mukhat khop mai zanala tlai tak taka hian alo honga kanin mungai manglo ati a ani tak chu school a local to ngai silova kati chuan enga school a local ngai lo mo tunlai chu lalom suala dan hi adik lo reng lo ho te se ati tamai makkati hle a reipo lo chuan ka hong pheile ta a lom zuala hi school atlan bo ngai silova a peilo chungpon keima awangin akal ram zel kha ani si a tin lom zuala nu ka mumi alo boka engthil chi ange thlengta angle khanu lian thel thol tak kha tunge ni ta angle ti in kong tluan chuan ka ngai tu aneu neva
an nuwa mi ti tileng vel ka hriat danin lom zuala chuan zua in na sa hle a anun a cheto hle ni ti ka hria karil ru chuan atak zetani engemaw tak harsat na chu atokani ti in lom zual ngatinge engma min hrillo ka huwa che misual takini ka holutuk che ti tein ka vui ru ve a ngai lo ni reng ka nei lo hun la chu akal chak ema pol som ka zirkum alo ni ve tareng mai khodanga kalturina kanule pa te chuan min tir liama eng po thleng don se lom zuala laka ka thutiam ka ti hlothin theinan lekha nasataka zira thattaka pas ngei po ka tumru hle lekha zir ka peilo em lai po in pol som ka pas huna lom zuala bial nu ni hlan ka nga hlel ema wang chuan dam sam lo chung pon ka zir le ram thin beiseya bo vek lai po in beiseina eng min pe a katan rin om takalo omin min lo nga kreng don lo ti po hrelo chungin beiseina kein siam chopa chu chuan min fui thar le thin siat lo hlanin hunte chu engtin tinemo aliam le duaka pol sompo thatta ka pasin letter po subject thuma lai ka mu ve nge kanu le pate po anlom ve viau ma se lom zuala le ra te mel lantik ni reng a om talo fawang bo ruak aron her chuak le a tu khachu ma taka ka thowa in phi fai sokin wak turin ka chuak zuya zing dai film na thelatla nizungin moi taka achun tle siau te chu muanuamin a hadam thla khle a bo ruak ka jang khain a theng thonuam em mai si engkim mai chuan kalung atileng thara lom zuala ka thei hil thei to don lo ti ka hriat sa renga wanga thei hil ka tumbuai to lo kha karil ruwa lo thar le in ka mit tui chu a hnam le chapa mun rem chang lai khokar kong thut muna chuan thu in ka phone chu ka met enga ka phudeu zok mai kalom pui lutuk che sang pui ti message lom zuala hne na tangin alo lang hlola ka va khol ngal ani point alo pik ngal vata kamit deu sul hian ka hria ka ta chuak ngal ema engma ka sei theilo misual pa ka huwa cheti le phone da chu karwal ngala ka ngain ka bechak ema ma se ka ngoi veri tat don ti in kar khat chungte me uchu ka bedu bik talova mi thlem athiam lo thin ema wangin ka ti tau zo hun a ngak le to pani ti chu ka thathiam ngal mai hunakal le sheta mitin nga hlel Christmas po chu kan lo thleng vele tareng mai zai khom kan banga muntifaya kan boinak nak lai tak chuan phone aron rala lom zualani min ngai thu te soin ka thutiam chungchang te po aron soilu ama atir chuan kalo uksak vak lem lo achan chu kumli ngot mai katana arin om tlat thei kha karing ngam to thlot lovani ma se karing lo phalsi lo zan lama chuan in mu kan tumta a zanalo ni chuan ka phuril ru hle a uluk taka in chei ve in ka mu chak lom zuala mutur chuan ka chuak ta a thla a eng no a van zola thlasi kongpo azam phei rul boka khuang bai le rannung dang te po siam tuna duan ang takanungin thei to chuain an shama kanin mu na tur mun chu ka va thlenga lom zuala mel ka mu chuan min run hle mai lom zuala mel tha thin kha alo bor chhor to a mela moina reng azam to lo hemi hi ka mangai kha ani siamo kana ani kain sum theilo chu ka va ku ngal chota ka ngai lutuk che sin ti le tra karuala ku nget savin kain nit hlopa min kualet pa chuan keipon ka ngai lutuk che ti in ka bianga mitui luang te chu min ruk sak mola lom zual hlimna mitui ani hi luang mai ro se zanin hian ibula ka oma ka hlim emani ka ti a lungchim taka in pomin avoi khatnan ka muya chuan zoite hian min han fop zawa ka lungphu arang kher mai hlim takin hunrei tak chung ka khoharna le lunglen na te chu
thok le khata vom bo duak ang mai hian akiang ta vek maya zo na tam tak lom zuala chana tana ka nei te po ka hre chang to lo hemi zana chang hian lom zuala ne na kanin mangai na bul chu kan tran chho ve a ma se kanin mangai na kongero abum bo ngal em maya har satna le buaina sang sangin mintlak buak zui ngal mal mayani zan khat chu rui chungin kan ina alo lenga ka pa in angai thei ngal der lo lom zuala nun thatak thin kha engwang ber kherge hetia khokhat misual thana a han than tak chule ma se mi zongin lo sei chia in lo entleu thin ma se kam mangai kha ani tlata ani reng bok donani buaina le harsat na sang kara chuan kanin zui ve zela kum hial alo vei tareng mai eng po thlengse atop thlen huamin ka mangai chu thla katum reng lo alo leng ta fowa kanu le pa te chuan an humo ta viau mai rui chunga alo len fowawang chuan ka pa in kan in alo len po chu a phal sak talova ma se in mulovin kan thei bok si lo arukin kanin phur chuak le nge thin lom zuala wang hian hauka tuar na sa hle a ma se apoi ka tilo ama awangin ko hran ka bela atan zantin ka tong trai thin anun chu siam that ka tum thin hle a ma se akal thui to ema wang chuan thil ol ai tak zong ani lo pathian thu te hrilin bible te ka chiar sak thin hunaliam le deta zirna lama po tluang chho zelin ba po thattakin ka pas vele a ko hran le khotlanga po ka phak ang tokin kein mang ve thin ka mangai tana en ton tlat ni a anun ka siam that theinan kanun chu ka uluk hle thin ma se mi te chuan hrethiam lovin sangpui nulafel le khathiam boxi in lom zuala te ang rui thereng mai han ngai zon thlat mai chu ti in trongkam an che chuak fo thina ma se an hrethiam hlol lovani nikhat lom zuala ne na kan len chuwa tumin kain sum thei to lo an chung ko chung chang chu ka zot ta topa tle min akam nam ve deu bok nen a soi fai ta veka kanu kha khati lai khan mi padang laka a ui re a kapa thinrim ril runa lutuk chuan nupui dang anei ngal thuaya ka tuar na sa hle a sikula kanu chanchin soinuam tipol anlo om vei bok nen ka kalpei to talova tia a soilai chuan laina tak chuan kalo en renga lom zuala chuan soizom le in katlan bo ta reng thin kha ani a chian thalo tak kom kualin zuin ka ching chowa exam fiatana min pek thlengin zuin nan ka mangti ka pana riat chuan ina tangin min not chuaka beltur nei lovin kholaya ka wak rolaya ka kal thui zela tun din mun hi ka thlengta ani hi ma se tuna chuan ina kalet le to a in siam thathi ka du ve thin lutuk ma se thil tam tak ka ngai tu hian har sa ka ti thin ko hran bel do nila mi in min thin sik em to a ka leng velo hei hi ka chan tok nim mai in ka ria ati chuan ka thin lung chu chun ang mai hian ana a ka chek tlak ani ber ka chungril ana vonga chung ko ke chia in ngong anei thui zia te ka ngai tu a dem tur chuang hemap si lo chuan ka van ruaya ka mit tui ka dang zo mol lo heminia tang lek phei chuan lom zuala chu kalainat ema ka mangai zual savin kain sia ka paten neyan phaldon chuang lo ti hrechiang ma ila atan engkim ka huam thung zan khat chu lom zuala chuan in thena du thu min ron shil ta thut maya rin harsa ka ti hle ma se athutak ema arui lo bok sangpui nangchu nun thatak mai ini a ko hran le khotlanga po mi tangkai takini ka chuang thei lutuk chesin ma se keizungol vei hian ka phu hlol lo chea keima awanga mi te soi chia ti hlo reng hi ka phal lovani mangtha mai o aron ti chuan ka ke cheveka dam thlak hlel na reng ka nei theilo kanu le pa te chu ka dem ema kana ngoi mayani ka thin lung chu vi sok ang mai hian ana a ma se lom zuala ero ka holova
kadem reng lo bok ma se atana kain pek na zong te kha thok le khata engma lo maya an chang khan mintina zualani cho ka e theilowa kamu thei heklo ka mangai masaper chu ka chan ta si ka lo suang tu athin ang nge in zirtir tu na po ka mu ve to a tun din huna ka din theina pakhat chu ama kha aniasin anu deu loka chuan bial nu nein a bial nu chu araya anin nei nge ma se keizong soi hre om tak ni ma se ka mangai masak ber ka chana changa ladang lam velo kho harna bok chuan tuna po hian min tuam le ta ani hi